kailon thlalak makchu kumsang khadjakwa somruk paruk khan pastor pension to Reverend Ralph Hardy le anupui te chuan National Maritime Museum Greenwich England of Queen's House chu an tlo ovea thla te la in apindan rang te chu an fangkual ani he in ro pui le lar tak mai chunga in chung chhouna kailon moi tak kual de urai mai chu alan nal theidan ber tura angai ang chuan athla ala boka hunlim om tak an manzo nu chuan chulai mun chu an chua san le ta ani chu mun an tlo na thlalak an siam zo nuwa an en le chuan mitla tak thil an muta tlat mai in chung chhouna kailon thla ala ka chuan mi hring ni om tak fia vaklo kailon von ban akut king ni avon chu alo lang tel ve tlat mai mak anti ema midang an entir ve ta hiala mithiam tele thlalak na lam siam tu kodak lam te po in a thlalak negative hi an zir chianga khoidang lam na nu ma a om lo thu an soi bokani he thla alak lai hian kailon a hian tu ma an om lova lo om po ani se mi hring pa ngai ani chuan fia le that takalan om tak ani rengani he kailon a hian helaya thok te chuan zanlaya mi hring pen thom an riat thin thu le thomak tak tak a om fo thin thu an lo soi ve zel bok nen helaya thom lo siam thin tu chu he thala ka lo lang hi ani thei mayangem ti chu zona om thei tak ani ta ani som lo mi khwal he thalak hi kan lo mu to thinem kupar chung kwa ten anin lo thar lom nana zanria anei khom tuma an thalak ani he thla an lak lai hian an che vela eng thil dang lam ma mu le riat ani lova ma se thalak ron chu me chuan som lo mi khwal alo lang ve hlol mai hi makan ti in soi ngai na takpo an relo hialani thalak kan muang hian in chung silinga tang chuan mi pakhat alet lingzong ron wai thazuar mai ni om tak hi alo lang reng maya a mela chu a mu chian thei der lo le ngalani siam chok ring mi tam tak anom wangin expert rang ten he thalak negative hi an zir chianga ma se khoi dang lam na nu ma reng an mulova a thala tu ko par chung ko te la in an thalak lai hian tuma hetianga anin pos lo thu an soi chiang na samai sia chung kwa a dot soi thu la om lo chu wangin rindan mak tak tak a pian pha ta a he in lo lu ma sa tu emo thla ani ange an ti tangot mai ani lemziak soi lo le mak the Madonna with Saint Giovannino lem hi kumzabi som pangana hun lai vela Domenico Ghirlandaio wa kutsuak te zingami ani a helem ziak soifiana chuan Italian tonga Madonna hi isuanu mari ni in marin note isua chibaya buk lai ni om taka soi ani helem ziak hi han en mai chuan thil danglam te chiam omina lang lova kumzabi som pali som panga hun laia oil painting pakhat ni maya ngai thei ani rualin helem ziak hi kumtam tak chung soizui hlole in nial na ti tam tu tak te zingami ani tlat loi si ani helem ziak hi ngun taka han en chuan atnung lama khian thleng thlok thei kan ti mai UFO ni om taka ngai thei alang tel tlat maya tin anoi lama hian mi pakhat le a ui ni om tak an chung zona thil thlok lam ena hoi cholai zia tel ani a akuta in li adana hian a thil thlir chu thil eng tak ni in alang bokani hei hian ancient aliens theory lamboi pui tu te phurna a chok thona sa ema heng hunlai dai to hian mi hring te hian khovel pia lama tanga tlo tu an lo nei to a lemziak thiam ten an lemziak mangin an tar langani ti in tunlaya UFO kan soi tenen hian an mebel mia mai anial tu pol tam tak anom boka engpo ni se nang enge ingai vedan le
Phoenix eng maktak mai chu UFO arwala hmu na lian tham ber nia soi chu kumsang ka zakwa som ko pasari March ni som pathuma Phoenix Arizona a an hmu tum kha ani he thil thok engia ni riat lo hi mi sang tam takin an hmua zandar sari le achan ve tanga zandar som le achan ve vel bor thlengin darkar thum chung lai mai chu vana he thil eng kol pup mai hi mu thei ani zanthim noya he thil eng vana intlar thu mai thui zong hian mel zathum lai a oa Nevada atanga Phoenix kaltlangin Tucson marlam thleng rokin vana hian a kol pup mai ani avaya lang tur chuan thlalak le video pakhata aleng lo hrim hrim maya mita mutu then khatte chuan spaceship lian tak mora light eng a angber ni in sai hiala Air Force Base ate he thil mu chungchang hi thlen ania thu Thlalak tu te lampo in ngai venin a hun laia news a tarlan ani hialani nima sela eng thil chia nge ania khoya tanga he eng hi local nge ani finfi ani main a tham ral zuita ani The Babushka Lady kumsang ka zakwa somruk pathum November ni somni pania US President John F Kennedy ka hlum ani khan FBI te chuan poi khoi tu zon na ngor takin an thok zui ngala amuna lo om security cameraman te Thlalak rang an zir chian na thilrin hil om tak pakhat an mu chuak tatlat mai President ka hlum ani na mun vela hian meiche pakhat kot uk fual ha diara alukhu tlat chu a om de oreng maya ti tur poimo nei ni om takin mun sang a kol de seka camera in thla ala kol nual bokani chutia uluk taka chulai mun ma thli thlai ni om taka mu ani nu chuan Elm Street lampanin akalbo ta nia ngayani Thlalaka alandana tang chuan FBI te chuan engemaw riat anei an ring tlata chunu Thlalak chu the darin an zong ta chiam mayani President thattu chuina konga chuan chunu chuan poimo na ani an rin tlata wangin an thu chua chuan chunu chuan an ma ni heron be pop turin an ngen ta top mai bokani nima sela Babushka Lady anti mai henu valai diar khim hian aron betareng reng lova ama anga inchal nu pakhat chu a omna in an han bel chian nu chuan in bum na mai ani ti an re chuak le ta thunga e Babushka Lady hi thei top chu azon ni ma se tunge ani a engwang khalai muna khan uluk takalo thli thlai nge ani ti le poi khoi tu ani lo chuan rampum huapa an zong lui chung po a bibo tlat mai chu enge a chan niang voin thlengin chan na ala om talawani Freddie Jackson a hlimthla indona hmuna thi tele sipai thlan mual lui ta hian soiran an lo le thina chung sipai chanchina soiran le soilar ber te zinga mi chu he Thlalak hi ani ome kumsang ka zakwa som pakwa khovelin do pui pakhat na hun lai kha ania HMS Daedalus sipai training na hmuna Goddard Squadron te chuan a hu hovin thla an la a he an Thlalak na a hian tlar hnung lama airman hodin na hnung lama chuan an thian pa thi to Freddie Jackson a thla a mel dik tak mai chu a lo lang ve hlol mai air mechanic Freddie Jackson hi he thla an lak ma ni kalta khan vandoi thak takin thlona ma vir propeller vir lai thlona wanga boral ta ania he thla an lak ni hian voiliam ani nge ani chutia a thi nuwa a thiante group photo a ron lang le hlol mai chu mak anti em maya heng hun lai hian Thlalak siam danglam na tur man role thiam na ala omlo bokani a thiante chuan hetia a hova kan Thlalak na alo telve hian kan zinga omala thlak le zia ati chiang hle ani ti inan soya kumsang ka zakwa somsari panga a Sir Victor Goddard RAF officer pension to in he Thlalak atlang zar nu atanga voin thlengin
mi te ngai ven le makti ala lo ta rengani riat lo khovel hel tu chu the black night satellite ti riat lar hi satellite ang tak mai thildum hlom lian pui kan khovel hel kola thok vel thin hi ani a kumsang khat zariat songkwa pakwa khan Nikola Tesla po in khovel pon lama tanga radio signal mak tak aman thin thu alo soidai to ani kumsang khat zakwa somnga pali khan naval aviation major pensanta Donald Kiho US Air Force ami UFO researcher ni bok chu St. Louis Post chanchin bulam chuan an koma heta hian khovel pon lama satellite nia riat kan khovel hel tu pahni lai anom thu alo soi ve bokani heti hun lai hian mi hring siam satellite ka chua ala ni lova chutia ni chuan he thil hi tu siam nge ni tang ufologist te chuan he black night satellite hi kum sing khat sang thum vel tanga lo om dai to ni in an chut boka eng thil chia nge niang le